Ole mi lo ngai thatu tin zawa in che bai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be se ya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani kan story ngai thlak tur kalung hlu te ni dona aziak tu hi ram liani ani minga tang khan then khatchu kan nui te po azadeu mai theya kan story masa ram liani eng ung story ya achang ganu kha anh nghe này lâu tí khá à siết miệng lâu nhiều lâu này miệng mấy thầy anh bọn này sẽ story cần lâu ngay tháng á tổ bạ ngay nông cần tị dòng này này lâu tê cần lâu comment để đồn nhiều share tê like tê cần lâu ngay bọn một lệ chịu đồn nhiều mình hốt chuộc lúc số đinh liền cần nó tổ bộ cả sẽ lâu tí mình xin u ra các bạn anh chung chuan cần ô chuan tí các bạn ở chuan ý cần nó chú khôi muốn bọn này sẽ là rem mun po ni se ka poisa nek love tu ma ka nei don lo cheu limi po nang po te pa chuan kanu chu amel ron mai kanu chuan ding lian kadam lo ti isha renga ni lom ni he tiang em ka chunga inun rong thei hi amma ka de takzet idu le limi chu ron la lut mai ro ke chu in chia lo ang tal po in kalo omange kalna tur ka shelo takzet ani kanu chuan ngui mel dang lap mai chu na ti chú thì tắc mày cái nô in phản nói lệ mẹ đang lấp mấy cái mũ tròn cái thìn lung chú xem té vì ăn mấy hiện na cái bà cái huột na tròn mình về ngút ngút mày anh ấy tắc cái nô hi khốt sạc lắm Myanmar trăng in lộ tura ron chặt la hi anh ấy Myanmar lama zong na thắc cắn tiếng hi anh ấy cái bà te vok en kol hian hun rei tắc cái bà nen hian in mel du chovin anh in nei ta Mizoram chung le khat tu ma nei lovin van lai tla kan ti ang te me wina oma ama hi anung chang a that em awang le amel that reu em awang hian mi ngai nat a lo em maya ka pa nen hian in mangai takin hun rei tak an lo in nei to chu ta tang chuan kei ro ching pui hi ka lo piang ta ani hun eng ma chuna tang khan ka pa hian zan ron hot lai hi a ching thar riau maya kan office kan boy deu ati mai thina kanu nen chuan rin helna pakhat ma nei lovin athu sei chu kan oi sak mai zela ama ero chu aron hot lai ngun tak em wang chuan kanu ngai thalo chuan kapa in bol hlan chuan a phone do kana ada chu a check sak mai maya me che pakhat ne na saruak deuh tho an mu don lai chu an me chuak ta kapa in bol lai chu dinglian ron chuak vatte hei hi enge omzia ti pa chuan bol in kong khar chu awasoi nok noka kapa po chu rang taka ron chuakin kanu phone kana tanga an thalak hurzet am awang chuan aphok hru mai sangi lian sang phone khamin ron pevat ro khoi ron langal ro engage moka phone te lo check khang lan chu ni ti pa chuan kanu chu malama chuan apot phei shoka phone chu alak sakta kanu chuan dinglian awamak em he tiang hi ni khosa ang ti ngai na reng hi ka shelo ti pa chuan a thun noka maya hup tatlok toka chu ta tang chuan ka pa le abial no lal himpui ta chuan in thla ti reng nei lovin anin kop chho ta zela kanuri runa le thinlung rit lutuk chu ka khongai kher mai aril ru top khok chuan ataksa abu a khwarin aril runa top khok chuan ataksa bu khwarin a ongrop tel maya chungta chu ka pa chuan a haider nge abial no limi chuan amit atidel to zok shelo ang mia chuan a khosa chho zela kanu nen chuan mutpo an mudon ngai to lo ni kha chu kanu chu a chau deu awang le atai ani thina wang hian in check up turin civil hospital lam chu ka pan puita test neu te nein a result kan ngak me ka nakena chuan a chul biopsy la turin kanu chu an ti ta biopsy ten lak zo chuan lungai ru tak chung chuan in lama chuan kan hong ta chumi zan chuan kapa chorn ho mi lo kanu result kan han thria chu kamit sul mai chul cancer stage 3 lai mai alo ni to kapa bula ka han soi chuan kanu chu amel zuk pa in no pui thla ka ngai ni chu zu han ti amole kanu chuan lung chero tak chung chuan a thil ti lai chu atimol mola kapa mangai na chuan ama athleng zo to lo ti chu chiang takin ka hria chu ta tang chuan kapa ka huat na chu azwal tela kanu chu tra po atrak to lo
beidong zat le ri ru to ti hriat zat hian min ron mela ke chuan kapa kanu hi kan ti dek dek chu ro ching pui I du le inu chu I zui theyang in thang na a in thang nu fa theyang ti pa chon kong khar chuna zet chuan a khara kapa chon enge ati dona khoi ange akal don ti chu kanu nen chuan kan hre chiang kher mai kanu chuan mate ka kalange ka chu awat lo chuan alo ho huna ipa thin ur kha nang le zelin I tur ngai don sin ka fanei chun ini a keima anga bai vai taka yom ve hi ka phal lo ipa lo ho huna po keima ber ka chho to chuan I chunga engma atilawang afa olo mini zoite a phun sep sep chung chuan kanu chuan ati a kanu ha taka min pa ya ka she om hlau reng renga ha taka min en kol selian tu mi nei ang ka nei lo lava aphak ang tok to ka min tuam hlom tu chung te mu mal po nei lo chu a chapa nat narun thak takin ai chian mek hi ama a kho har takle bai vai tak om turin zan khowot noya le ngal ka kalti rang mo nai lawe eng po tuarin she om rap thak el tiang po tuar don maila abula ko omang kain kolanga ataksa ti dam thelo maila amang anna le ri ron na te a thlen zui zel to lo na turin thei top cho in ka thlamona nga a kianga ka om zelang he pa azonga ka huat ber le kanuri ru chem lowa vittu a thin lung hliam siam saktu hliam dam thei to lo siam saktu bula hian ka dam chungin ka om le ngai to lawang ti chuan kanu nen chuan chuak turin kan rel don ta nu tongpo ka tong tha thei lo kanu taksa chak lo ti hriat tak le khur der chu ka ko a ani po chuan min lo ku le tin kanua chuan min thlamon tum takin min beng thek theka adik tak chuan kanu hi ama nangor ngor awang chuan chu tianga chak lo thut le derdep ta thut po ani chuang lo kapa hian a thin lung e ril ro ati nat sak e mani ti chuan kapa ron ho ma ngai chuan kan in te atanga chung ko hlim taka kan lo om thin na thamon na fam kim kan lo nei na mun chu chua san turin kan in siam ta sok soka pon kan han chuak chu hliwat vur mai hian min lo chem ngal sung maya kanu chu kabula zoite akalin ataksa chu awot thler mai ko pa chuan nu lungai mi asu o ka thian nu te na phei photang o engki ma fel le vek mayang pathian in min murenga min thla thlam top lawang ti mol pa chuan phone chu phorin ka thian nu chu ka phone ta ngala nui chung chuan phone chu lo pick up in hello chingpui azana zanin ava poi mo ta om ve zang khai tak chuan ron ti a ke chuan mi kwalin thleng theyang em pahni an nia ti in ka han fiam dewa ani chuan an mel that a thuni melom ti in aron nui ar mai ke chuan tak taka kanu nen kan nia kan ron thlen huna thil om zia kan hril don cheunia kan ti ta ka chuan anui lai chu atop chiang kher mai chingpui enge thil om zia aron ti chuan nakina o ti pa in phone chu ka da ngala kanu chuan mate awaza thak om ve o I thian nu chu nu I kha mi a han ti a ke chuan ani thu hrilin anuin athi san to a apa hovin an oma an chung ko chu an fel lutuk ti pa chuan nu ite in lampan chuan kan kal ta zela nuku nge te in hi kan ina tang chuan a hnai fashion lo le a an veng le kan veng in kara hian veng pathum ngot mai kal tlang anga ya chu tianga bungbor angreng taka kan kal chu mi then khat chuan min enzui le vung thin she om tam tak tuar don mai la ka poi sa chuang lo kanu du tak kabula chung chuan engma ka poi sa lo ka pal tlang in ka ton tlang zelang ha ne pa kan kal nu chuan nuku ngi te in ka thian nu ite in chu kan thleng ta lul mai kanu chu ha em awang chuan pona chuan kan han ding le ren ro na chu ta kong ka chu kekin in chunga tang chuan patling o hian lo lu ro u aron ti a kong ka chu hongin kan lut ta nuku ngi pa putha zwala chuan e khai ron lu ro u eng thil nge om ziani ta le enge thil om ziani ta le mami khan engemaw chu min hril thuaka ti pa in thutna chu min ko mu soka kanu chuan ni e ama khop mai aza te po aza thla khop mai ti in thil thlen dan chu zoi sa phena hril ta a putha zwala chuan zakla love
in du wang le in chau chu reng wanga thil thleng po ni lova in pa ler ko lu ta wanga he tiang hi thleng in ni alom lungai reng reng su kan in a hian in om ve anga kan ei ang kan in ho za anga eng kim kan in tro manga in tan in thla ron na tur eng ma om lo a han ti ta ka chuan kanu lung chia lombok si chuan a mai a hupa ai ni ta hlop mai dik tak chuan kei po eng roi kan i bik lo kamit tui chuan ka biang chu luan hu in ka kho mu ta chu a phe roi mai po tha bai vai taka om tura he tianga min lo tuam hlom hi kan va lom em ti in kanu chuan nuk ul treu chung chuan a ti a chu ti lai chuan ka thian nu in bua zo chu bol in atang chuan in tuam hlun chung chuan ron chuaka min ron mu chu aron nui vara adam deuh khan lo om ro u kan in thla lo ka nge ti in ruma chuan a lu ta ti chuan nu ite na chuan kan han om ve ta no a ka pa chan chin kan hrial le masak ber chu nu pui aro ti ani angai zong liminen chuan in nein zu an in na sa hle ti zong ani kanu dam lo chuan sum amamo na ha na sat ema wang chuan sum mu na tur ka ngai to wat angai ti ka hria a ka pa le in cheng khat te po min chua pui tir si lo nu I chuan ani ta chu bia in tunlai na tho tur an nei le nei lo te zotin kan din mun chu a hril fai to veka an ni chuan an dam doi dor chu ngak tu ber an fanu adam lo awang le an chung ko an boi ema wanga a chol thuan ron soita a kalom lu tuk chu nu I chu ko pa chuan kamit tui atling piau mai ani chuan hei khatiang khan om su nakena phei chuan I pasal tur thadeu kan zong don nia te pa in min ti hlum tum tak chuan min han nuya ti chuan nu ini pi muak ita dam doi dora chuan ka thok ve ta a atira chuan ka zei lovin ka khor deuh thut maya ma se alo rei ve ta ka chuan ka thiam chho ve ta hle mai chutia na te ka lo nei ve ta ka chuan ka thian nu te ena kho sak ve reng chu du ta bik lovin puṭha ane na chuan pa hi ka ti ve mai zela na te ka lo nei ve ta ka chuan in lu tur te hi zong ve to ila thalo mo heta chuan min duat lu tuka kanu nen hian om chin to kan thredon lo ti pa in nui sang hian puṭha chu ka ena ani chuan chingpui heta in om hi nuam kan ti asin in tla ron na tur ek ma om lo ania in lo in thla rung te hian ya nge nangma ni hian nuam lo in te veu zok min chua san le dei te chuan kan khu har lu tuka nga sin ti in min en kara dik tak chuan kanu dam lo nen min mangai viawin kan tan engma ui nei lo ma sela in thla run na chin kan nei lo thei lo ani chutia ka ngoi ro lai chuan puṭha bok chuan chutia in lua hran in du ve tlat si chuan nom nok kan vong khom na khu ti ro kila lua man ngai lovin in om ve mai don nia kan hmu phak lawa in om te chuan ngai to in na don e mai aron ti chuak ta chutiang le zela kan chunga ri ro tha apu chu loma wangin ka nok chu ul treu maya kanu po chuan o awa han mak le zel ve o nang ni angma min alo tong cheu hi kan va wan nei tak em nuk ul treu chung chun ron ti ve a atu ka chuan anin hnuai chu kan ti ruak tarum maya nom nok an lo da rei to awang le ni a hmu that lu tuk lo wang chun arim chu tui version lo hle mai amai ro chu man lawa kan om the na ani awang le min du sak ema wang chuan min lu sak ema wanga min lu thir phal ani awang chuan kan tan chuan lom lo na chi rual ani lo thil tul boi pui nu inen chuan bazar kan chuak ta a kan ho nu chuan kan bong ro nei ang tenen chuan kan in vom lut ve ta roya puṭha chuan bungbel eng emole an mi khwal khum chuang chuan min in dana min rem fel sak ngal vek boka kanu nen chuan kanin dang ve ta reng mai nu arim che ti em kan om reanga arim hi chu are ve mayang ti in kanu chu ka ko a ani chuan arim chela love hetianga lu man choi ngai lawa om na tur kan han nei hi kan van nei tak zetalom o pa theu hi awan in an lo thei ngai vele ti in min chang ta de ya kanu mela chuan lung le na le kho har na chu ka chiar mai hau lo khapa min hring tu ni boxi ana pui fanau te bai vai ta kamin siam du tu mi pa a zonga ten om ber mai kha ngain aril ru le ngai to na zong chu ka pa chuna om ti po ka hai hek lo amak ngot mai mangai na hi chu hun le ni te liam ve zelin kanu ero chuan ani telin
roilam apan ve hret hret zela doctor te chuan engma anat na tan damdoi po chaw to lovin eitur tha chu min chaw ta bera ka ngai to hian kanu liam hun turmol mai chuan karil ru le ngai to na chu an lu khatlat mai keima a kho har taka ka om tur le min hmangai ti hriat taka ngoi renga min thlir le vong vong thin tu dor atanga ka ho hun ngak hlel taka min lo thlir thin tu an om to lo tur chungai tu po ka ngai tu ngam lo zan khat chu kanu mo hel chu mang thalo tak mai hian ti buain aron rak thot maya ahun lo ithil ti hi ahun lo dinglian kam mangai che sin ti in kanu chu aron thu chuak lol mai nu enge om zia ti in kan soi nok noka meng phel phang mai hian kanu chu ron meng chuakin mate ka tuya wa hal em min wa so te ti in aron tong chuaka kei chuan rang dewa kalin ti chu ka wa so saka lo in kholin a in zo chuan mate o ipa ti nok nokin chuak zet mai hian kanu chu trap ta lop mai rang taka ku awatin nu kapa kai i mangai na ya phu lol lo idam le anga nun tharin kan nung do do na lom ti pa in kamu thati le tariai ria ya tho hok chung chuan a in let thaka amo thil thlengina bula chuan ka thua ka thinlung chu tur ai puna khazo he tiang te shepa kanu soisa atire thei tu hi min hring tu pa mo ni le theni se ataksa le tharau thlenga chansom vek ka chak ngoi mai hei in na yam tia o thum du tin min ron zo chuan ka phuzok mai ka wa hoi phei chu pasang zet mai min meng pa shak mai chuan doctor le kha hi min lo mo atum ve me ka amel chu pa ka ti ema wang chuan ka en non le shama a thom no in bel te chu a to melin a chang ka ngoi mai a tilang pa lo a lo ale khaken chu lak sakin doctor ku jiak chezet mai chu ka han chiara a thil ron lam te chu la khomin polythene chuan ka phone saka ile kharon kana ku jiak khorop nen chuan in mera in thlau hle mai kan ti shama te chuan adam doi te chu pe in a mel chu ka en le sham ani po chu anuya enga nge mo ko ziak le ka mel chu in thlau via wang le kain ang via lo mi ti in min han fiam let ve a amit meng fin mel zet chuan karil ro a ne kher mai te chuan ka thil pek chu la in ani po chuan zani ta ka min han mel le sha min dora tang chuan min kal santa chuamai tuma kongka lam apan lai chuan aman min la pelau ti pa chuan ka wa zui ani chuan ron in herin nuiza in sum ti hriat fashan hian min ron mela ani mo kan upa veta ani ka hai hot so reu mai ka chul hi anti ranga ani ti anui chungin a wallet chu phorin poisa chu min han pe a athu soile ama chu in melo ema bang chuan za fashan hian ke ro chu kanui har hara tinga kanui har da chan po chu hemin omzia nei ve deuh bok ani chuan kanui lai chu mi jim sun hian min lo ena nui hok chung chuan kong kalam chu ani po chuan pania chuak zui ta kani tin na ani awang chuan dam doi lampo doctor cho khir lo pon ka she ve zil zul to a kanu po ei tur tha te ka phak ang tok ka pe ve in adu zong le ama mo te le sak ve in atana ka ti thei zong chu ti sak vek ka du ani kanu po ron changkang chhole dewin in lama chuna thei ang te chu lo ti ve thina dora tanga ka honi chuan dora tanga ka ho hi chuan ka chawlo te himin zot ve siam thin ni kha chu ka dor khar in lampana ka kal nak lai chuan kabula hian scorpio hring duknal zet hiaron ding dot mai agla surun in hong ria yin mania damdoi ron leitu mi pa zet mai kharon dak chuaka chingpui ron tilowin min ron nui sang mai oile lalpa entinge ka ming ta chu lo hrian man ni hoi hai tak chuan kalo en ho ringota vot viawe ti lo chuan kalum pup loya ron lu ro kalo thlang che ti pa chuan ron chuak thura kalai chiat ema wang chuan tong po ka tong tha theilo ama po en thangam lo chuan angai lo kein ka kal thei lom zoi te hian ka ti sapa ka wata chu khor devin ka ria ron lut mai te hei motor kan ti ding thu pania ti pa chuan a motor chu hongin min nam lut rok mai a motor chung chu alo lum hiam mai chu tiang motor changka nga chuan kala chuan ngai lo wang chuan ka thom no hak te chu thing tariau hian ka shemaya ani chuan a steering chu ne so taka vuanin a khal ta pura
in veng soiro le chuan in po in thlengin ka thla dawn chenia ti pa chuan min ron mel zuka ke chuan kan veng ming tele kanin omna te chu zoi te chuan kan hrila ngoi renga kan tlan mop lai chuan uzir min ti mai ro o nge ka pazir min ti du zok nui suk chung chuan ati a nang chui ming ka hriat po kha nang chui ming ka hriat to khati pa in kan veng lama chuan a motor chu a her ko ya kan in zone ka thlen chuan motor chu ati dinga a motor ati din ta ka chuan man mo taka chuk tumin a hon nani om tak chu kan han vuana ka hong thei ta reng lo mai kamang ang chuan soi nok chungin ka han tum non le a oi he motor hian kong khar hona po nei lo niang ti pa chuan ka chum hek mai uzira nui zalu tuk chuan hei lo ngak lok ro khatiang ka chuan ka motor ali taw mai thona sin min phur do to mi lawang nui hok ka ti chung chuan engamon hi met kewa ain hong ta a zakru taka chuakin ka kal tanga la chingpui leng turin min som don nange ti pa chuan som hran po ngai lo chuan min ron zuya kanin lo te takte asam tai pa po tukver po ong de huau to kan han mu chuan ka zakru kher mai ani ang haron len lu nan chuan kan in chu ka sidro tak zetani rin lo taka mipa apo mel thafashan mai le sang tak mai ne na kan han lu chu kanu chu alo meng phok kher mai mate enge omzia tu nge ni a ti ba de nok in kanu chuan min meng phok de hra chuan min lo welcome uzira chuan rang se thian kapi chingpui thian pa kani e zira min ti mai ro alo ti sok soka chotia ka thian pa anga ain soi verengo chu ka ngai ro le uzir arem rema khan lo thu mai ro kanin thlak lo ka nge ti pa chuan ruma chuan kalu sana amu phak lova ka omta ka chuan ka zak le lai box si chu ka then vak ringot mai omreina chi ani lo wang chuan in thlak sokin zam ro tak le kan in sidro tak chung chuan ka phei ve le ta ka va phei le chuan kanu le uzira chu in kong ngai tak ang mai hian an lo ti sewa uzira chuan nu sang pathian za rai dam le emang fanu in ei mel thabuka mak pa thadeu ila nei don nia baka chun tur nu alo nei tha em chani hi nui suk chung chuan alo ti a kanu chuan a khai o ivan tilom omve mate hi chu nia tun lai tlei ro la hi chuan a fa te an ni wange ni arin tlak pol tak ni hian ka hre a ka chuang ro ve awa mi fa te ang pui ni lo ma sela ani hi om lo ngat phei sela engtin nge ni ang kanu chuan te chuai ra ya a sei zo ma chuan uzira chuan chutin an ngai to ngai lo ve tuna chuan ke ka om to alom engma lungai tur om lo ve a tiri ka hriat phei chuan ka phudot thei kanu chuan mate uzira hi thingpui ron lum ta che aron ti a chutianga voi khat in mu na a kanu in ngai na tir thei ngal chu eng angmi pa nge mo ani le kela chuan ka hre chiang lo na samai si thingpui lum pa chuan uzira chu kawa me rodek deka asam bu cha tak chu a fai hle maya du ai chuan sei ma na in ain me phian loi tiri ru reu pa chuan thingpui chu ka choi pheya an bula chuan lai deuh tak chuan kawa thu ve a kanin chung bung ruwa thalem lo tak chu ka han en kuala uzira te angaron loi lu nan chuan asit om lo ani ama chuan chu tiang lam chu mo le hriang puna lang hau lo kanu chuan mazir ron leng zi aro o keni chu heti ve mai hi kan ni a idu phot chuan ron leng zi ang che alati tak dewa kanu he nangai na man veo mai ti chu ka mu thiam maya uzira chuan te reng mai nu sang ifanui na phal phot chuan ti pa in min ron en suka uzira chuan avoi khatnan chuan du tok ri phot mayang o chingpui min ron thla ro le avoi khatna ka len rei lu tuk chuan ron len non le hin phal lo ngamin lu tuk palange ti pa chuan tho ta uaya kotlam panin kan phei du na uzira chuan inu kha engte ka tanga kan sar nge le a han ti a ke chuan kan hriat na chu kum khat vel ani to thu in ka changa a khongai thlak le mai inu kha ka ngai na zong takani engpo ni se engma hi lungai tur ani lo ti pa chuan ka kuta chuan min ron vuana ka kut aron khoi chuan engamodi tak hian zadeu chu hian ka in hria a kan voi ni in mu na lek mani se hunare tak lo in thato ang mai hian amotara lu pa chuan
zan in kalau leng le ang o I phalem ti pa chuan ngai no be tak mai chuan min ron ena ke chuan I du athu ni mai lom kanuin phalna apek vek to che kha nui se pa chuan ka han ti a ka zam mel chu uzira chuan a hre thiam vekin ka ring te chuan ani po chu nui hak chung chuan a motor chu te nungin atlan liam ta zana chuan kanu chu a chau dewa wangin ma taka amu a uzira kalau leng don ati awang chuan hel hol deuh tak chung chuan in chung te chu kalau ti fai vela dariat arik to pon ron lan ti reng reng anei lo dar kwa dar som arik don meu chuan mut mai tum chuan ka in buat saya chu te lai chuan kan kota chuan motor aron in hung dot mai kung ka kikri in chhun zomin uzira chu in khai bor tro chung chuan alo luta katlai kan venga chiat to kan oma wangin duangin karon ma thelo ani e in thlashun mel tak chuan ron ti a kei chuan tlai lu tuk lo ve kanu po amu chaw alom ti in dot ka soi zeu a thil ron khai lu chu kabula da pa in a thunga la heng hi ang thil zo sai nge ni a ti pa chuan rambo bulletin khatla chu ka han honga a chunga om ka han ho chuan ka phu jok mai kanu eitur tui hnai tin reng chu alo khat hung maya chingpui ino eitur le eitur ani kha ilei thei reng ti shema ila inu ta na ka ti thei ve ani a ron lei sak ve shim ka du ani a han ti chuan kalung chu ati chekher mai hetiang eitur tha hi kanu ka lei sak thei khat khop mai iwati lom om ve hetiang te chu ka lei sak thei ngai hlei nem ti pa chuan kamit tui chu ka hruta zawa keimi dora in lo fa ve mai hian kanu laka ka ti thei hi asang lo ti po ka sia uzela chuan chingpui ti pa chuan min ron nei ngal ruak mai a oma min ko betin ka benga chuan achul thlariak riaka a kut lian zet chuan ka mit tui chu hru in a mui chu kalua chuan aron ngata ke chuan khur der de chung chuan uzir hetiang a kut chuan ka mui chu ron hopin ka khabe a chuan koi dakin a mui chuan ka mui chu aron bo tho ngala arim pa tak chu ka tholu thok khok mai du tho zeta min fo bor lai chuan mate tiri ka heta phuta rang zeta in la sonin ka tholop lop mai ani po na zeta thokokin chingpui ati truaka rang taka kanu mutna lama tlan phein nu kawati a kanu chon katuya hal dewa tui khamin ron suata che a hanti a ka tho po alamu malman ma chuan tui suak tor chuan kalet pheile a uzira chu thotlenga chuan lo tho in a maloka kan omdan chu a mela chuan pakhat ma mu tor alo om to lo ka chevel chungoi rang hian min lo en ngora kanu tui ka su asak no chuan zoi te chuan ka pheile ta a kabula hian lo thute ti pa chuan min ron bana ke chuan a mami ang kha thleng le palang ti hlawin la deuh taka chuan kan thu a chu mu in amit mengfin mel zet chuan zim sun hian min lo ena a thleng nan to lawang idu to lo chuan ti in anui suka kalai chiat emawang chuan kalei chu ka chhuwa wak ringot uzira chu nui hokin naupang chia reuh lutuk ti pa chuan ama azok chu ron thu hnain min ko a tuna tang chuan ka bel no in to ipadang chu mel po email tur ani lawang ti pa chuan in ti ta tu zet chuan ka konga ron ko a uzira tiang ringot te chuan ti pa a thutsun ka tum chu ka lo cham chiang kher mai chingpui ka du che imit meng inui mel shrilovin min phuar mek ani hi ti pa chuan avoi ni na tan chuan lung chim zet chuan min fob le a hannar chu ka du ve deuh reu na in adik tak chuan ka mu masak ber ne atang khan kaila ka thin lung ama awangin alo ke som ve to boxi kanar phal tabik lo karilu chu hlimna ina khata hetiang ema hlimna na sa hi ka tonpo ka singai lo ka thian nu i chuan abial pakum hlundong hena tang chuan palai mel a mu ve ta zan khat chu nu i khuma chuan kan pani in kan mu mai maya nu i chuan chingpui nangin min den pui lo chuan nang anga thian tha tu ma ka nei hlei nem ati a karilu tak chuan ka hupur hle mai hetiang a hian voi khatma kala ding ngai si lawa ama ero chu min phut ve tlat si awang chuan din pui nge chu ka tum ve ta ka dor nga na chuan uzira chu ni tin mai lo kala ei tur tui tak hi minon ken sak thina ani telin ka mangai na chuan zol lam apan deuh mai ni khat chu
naute pi moi ka bi anga I dor hi khar la vo in chu min len chu pui lok ta che aron ti su su a ke chuan a phal ka van ring lo tun lai chu in sal kal ve lai tak ania ka han ti a uzira chu chuak thurin khoilam nge apan do na enge ati don po engma soilo nar kar chan ve no a chuan ka dor nei tu nu moi nen chun an ron in zui lut lol mai wa chuak po ta che u ma se varei lu tuk lo ula ti pa chuan tho sa phung chuan nu moi chu ka thut na bula chun ron thu a uzira chuan engting nge ka dor nei tu nu alo hria ti reng ka shelo nu moi ne ya chuan varei lo ram kan tum do ne ma se kan lo rei ta deu ani po in hria thiama kan ti ani ang chu ti pa in nu moi chu anui suka anui te hi awahan moi tak em kami thla hin a cham veng zel nu moi chuan I charve a I thil ti to hi chu I heti tlat zel te pa chuan min ron nui var uzira chuan ka bana la in nu fel tak hi chu han ni tak em nang hi chu ti in nu moi chu an nui zui le vele a te chuan uzira nen chuan kan chuak don ta khoilama nge kan kal dona enge kan ti don po soi lo chuan motor chu a khal le pura enge kan ti don po soi lo wa chu te min hruai chuak chu ka ngai dan ani ta meu lo khoi enge kan kal dona enge kan ti don ti te chu ka hriat a phu iti ve lo mo lung oi mel vak lo chuan ka han ti a ani chuan ngoi la hle ro te ni khanui suk chung chuan han ti a zombok lama chuan kalin tuirial lampan chuan kan chuk zela bero lampan chuan kal zelin amun kan thleng chho chu alo theng thunuam kher mai ka koda chuan la in aizol lam lan thena chuan min thut puya note hetianga hi voi engzan nge ka suang to ti po ise phak lawang ti pa chuan min ron ko a abula chu athlamun thlak tak zeta a oma chuan bein a mul chu ka khal sak nia pa chuta ron tong chuakin inu nen che hian ami chung kwa in ni ipa hi athi to nge a chan chen min lo hrial te soi shom te ni lo chuan aron ti hlul mai ke chuan kan chung ko chan chen le ka pa min no chu dan zong chu akipakoi chuan ka hril ta veka a top lam phei chu ka tong ri chang ani bere ka pa min no chu azana karil ru she om zele kanu lainat om zia kha karil ru a chuan lo tharin kamit tui chu atlata zung mai atok seto su te pa chuan min ko nget sawa ka sam chu chial chu liawin aban ru tral a chuan athin rim zia chu ka hria a note inu ne na in tor na chu atok to e tuna tang chuan in tor ka phal ngai to lawang ti in min chu liawa nu ite in ni po chu anai to le a bazar donin kan kor hak tur chu kan han en vela a pasal tur donga chu min kalpuin fiam thu te tho in kolai te lo chuan kan nui boka nu I chuan ta khan loading lok te u kolai phekho khu kan en lok ange ti pa chuan thanglam dora chuan min lu sana donga chuan afla dom heron thlang chuak nul anga ti pa chuan nui sanga ka han ngai to in ne ni a chu tiang abun tur chu kan noya za kher mai dade chuan kan nui ta hara to te kan nui lai chuan kan bula bolero heron ding dot mai a chunga tang chuan uzira mit meng thi fashana min me chu ka wa mu a angai na shelo taka ka hoi hai lai chuan chak zeta tlani liam ta a donga makti taka hoi sha chu ka han ena kha pa chu enge hriat khati taka ron men rum ni atinu anu a makti po chu amo love ka chanchin hi engma ka shil lawa uzira kala hriat chian lo ema wangin ka thian no po kala shil hau lo karel ru chu anum lo tak ema wang chuan ho thoi ka du donga kha ka thian pa a angai chiang lu tuklat zana lo thlen chuan uzira ron lan be se tak chuan ka lo nga ka ma se ron lan ti renga nei lo kamang ang chuan ka han phone don zoya ma se tlo ma kala ve to lak lo si ato pa chuan ka in sum zo to ngang lawa ka phone tange a ma se a pick up lo ka ti ta sa boka ti in voi khat dang ka han ti non le a aring top trep tia chuan ala ve ta shama ro ching pui enge ke ma du ila nei aron ti hlor mai ke chuan uzir ingai ang kha engma lawania ka han ti sapa ke ngai dan kha ingai poi mo ka ring nek love nuamin ti khop khale ti pa chuan a tho hoka ka thian no pasal turani kha idole ngai dan khan ngai ro thil tha cheng ma sa hot lawa thin ur I chin don chuan kanin kop the lawang ka han ti ve piap maya angoi dat
angoi ta renga ato pa chon naute kalau phei don ti le phone da chu rol ngala dar ko apel to dar ko apel to a phone ada le aron thlen in kar chu arei lo kher mai ko da chon motor in hung ri rei lo te a chuan ka hreta kongka po kik buang ba lo chuan chim thli ang na ron thle lu ta ni ber mai kanoi chu te za khel mai kadoi za in suma mu chuan ro chingpui engei hriat te hrep ni a han ti zoma a ka in sum zo ta lo chu aza fashion anuin iron lut lai mel kha han in mu vela chuan o sei po sei chun zom thei lo chuan kanui ta hara hara note ti pa chuan mi ron ku ngal engdang soi to lo chuan ka khabe ko da ke min fop ta vong vong mai chin tok lek lova chin tok hre lek lova ka in fo no chuan to hlop hlopin kan in thla a min timang ang hmana lom kha pa hrep kha tumo ani a han ti le khur khura ke chuan a omala be chial chung chuan thil om je chu ka hril ta a thian khatna a e tran don chuan karon tel ve ngai angai ni chu ti su pa chuan min pom loka thu thlenga chuan dim te min ngata nikhat chu dor bung ro karem fel mol mol lai chuan kan then om ni thin nurowi chu man ho angreng chuna lo kala thana dam do hi aron lama ke chuan tu e tur nge in chung kwa he tiang e ngai te in om in lo om ani mo ti in athupung chuan kan lo zota ani chuan chingpui ipa chan chin hi in thrazui me nange a han ti a ke chuan kan hriat ngai lo thuin ka changa ani chuan ka pa chuan pui hlimi khan mi padang a san thu le ama po zu a in na sat awanga a hna atanga an suspend thu min hril tamai hoviau ma ila min hring tu kapa ani meu wang chuan ka to hriat chuan min thong lo thelo adam doi lei po chu kapa ta ani thu le ama po chu zeng na na wanga akal hlei thei to lo thu chu min hril ta zela ti hian then om khoveng ten kan in enkol chok ani ber mai engtin nge helai dora te hian ilo tho dei theya ti in noroi chu min han zota ka tho thei dan te chu ke po chu na thu phungin kan thil ve a noroi kal no chuan ka in ngai to na satamai kan chunga athil ti dan ka han ngai to chuan tor ve ro se kal thelo voi som sari ma sela ka ngai to na chan tur om lo ve han ti ve piap piap mai ha chak om le a le lama han ngai to thung ro chuan ka pa min hring tu te te atanga du ataka min lo en kol tu ka thil ngai to awang chuan ka lu chu arit bur mai tlaya dor ka in khara ka hong in ka thlen chuan ka nu chuan nom sam lo mel tak chuan e rong lo bola min han mu chu le lam hoi dei pa chuan mate vo in choni dang ka ang lo reu mai ti pa chuan ami chu han thu chawa nu e rong lo bol to su ka ti che kha i taksa hian ha dham ama mo asin ti pa chuan ka han ko a chutia ataksa ka han khoi chuan a taksa chu khur der dera min mel zok pa chuan ka vamulo ko nge o cheido na miron kai tho don ne ti pa chuan room lama apheya kanu kha trap ti ka sia ka pa khan ti khop hian min tere thei ma se a thin lung angai to na te chuan ka pa lam lir ala hoi ti hi keima ka in hria chen tluk zetin keima ka in hria tlian chen tluk zet hian ka sia ani ni e mangai na hi chu ama ka ni e ni kha chu pi moi nen chuan bungro lo thleng thar te rem fel pa in kan ti ti du na chingpui engtin nge ziranen hian in hria reng renga mizorama a omrei tariau ati in min zota ke chuan kan in ton dan te chu shilin numoi uzira hian engna ber nge a thole ti in ka zota o ana tho te pola hril lo chen emo mumbai lama khuan company lian tak pakhata an ho tu pa alom ati tamaya khovel pum deuh tho an thil siam chu hian thal chu kalom ati ta zela chu thu kan threjet mai chu ka tu lo chawani e uzira hi mi pa ngai ai chon asan deuh chau kha karing ani sia chu tiang em a pa hausa ani karing lo hul hual ani zira mizoram ka umrei tak em awang chuan ka staff ho te chot miron phone chen to maya no te ka ngai em awang chuan chung mai ero kala tum lo kana tho engma kala hril du lawa achan chu tlangwal naran ve tak anga min ngai hi kala du ri ani kana tho le ka ho sak je hi sengat sela chuan min nai du karin lo wang ani pakhat bok etiang taka mei che pakhat ve main karil lu le ngai tu ana ala ta hi makka inti tak zeta
Mumbai lama po kan tho na lama tele na tho na khel lawa po mai chia nal tak tak le chelo tak tak te chu tam tak ka mu in min ngai zong tu po tam tak ka mu a ma se tiang taka karil ru le ngai to na la thei mai chia hi vo in ni thleng hian kala tong ngai lo a chan chen min thil atang phei kha chon ama ka lei nat na le apa ka huat na chu ain za thuak o me ani angla no pang tak tan chuan a thil ton zo zai chu rap thlakin ana men lo tak ka zat ani chingpui tlai kha chu numoi pasal pro chu ma chu zonam huam chu na lo lu ta min ron din chilin min ron ko ta maya ho ka lo tum to awai kong khar te chu kal to in kong ka pai chu azat ve ka lo la honga zurim anam huam awang chuan ka ten tak zet mai pachum khoi momin thlate itiom anglo emai ti pa chuan tal chhuwa ka tuma ani chuan min vuan het sawin chingpui ka idna chahi arei to asin voi khat chia chu in phalla I lo let som hi ka peang cheti in ka beng bola chuan aron phun su a chuta kai chuan pachum itiom anglo emai pa angin ka enche a ka chunga hetiang ri ruten om hi iput ka ringai lawa sin ti pa chuan kanam waka ani chuan min pomin banga chuan min nor beta vo min tum tamai a kor chu nor chhovin kan hute chu thama tuma a chak emawang chuan ke me che om nem tan chuan nerwal ani lo chutia min man be lai tak chuan pachuma chu pai ang thlor hian chuata chuan atluta chot maya lom taka ka men chua chuan uzera thin ur mel dur khoi chu ka ma chonta anunga chu numoi lo ding in thip fe mai hian min lo mela ka hlau lu tuk chuan khur zoi chu uzera lam chu panin ka tol pheya ane na tang chuan thlamuan na ka zong ane ber mai ani ero chuan min lo tol hlat san dor maya numoi chuan cheile he tiang alo ni thin wang hi ani mo chuma hian chu alo chak the em thin ni chingpui elo magreu le mai a engtinge ka pasal hi elo khuai khem ngam zok ati ta loi maya pa chuma chu tho thua pa chuan mit mei mulovila chuan khatiang khan kati ngam ring su ma manu irin ai hian chingpui hi anasa ang o me chia in mit mei min mu chu hairual kan ni hle nem aron ti zo a ka wa han ngei tak chui rep mai chu ka chaka rel ron alu tuk le mang ang zet chuan uzira chu ka wa mela ani chuan ten mel zeta min lo anin chak zet chuan a chuak ta numoi iron hu ang kha ni mi lawani o hetiang hian chuang ro chuhurno voi khat maron let ngai to su karing tok ve em che a hetiang zonga ka pasal ti pa chuan min nam chuak ta dor mai karil ro na te mawang chuan kalpo ka kal tha theilo kamit tui chuan ka khomu te chu ati pheroi mai uzira la imin ngai sak zui dona moti na kalai ani la thin rim zatin min kalsan numoi min chung khum dan ai ma chuan uzira min en dan khan karil ro atina zo ks mu in min hu nei berin ka shia numoi la in chuhuru no min han ti shep zuya kwanu hen lim taka ka om hi arem ti vela wani ange in ka thleng chu khuma chuan bok thlopin ka in su ta lopa kanu chu ron lut watin enge thil om zia ma te I chunga enge thleng ta o tham chel chuan ron ti a kanu nana chi bai omin a iral mek taksa chaklo tak hi hetiang thu thin thong hi ka shil ngam don em ni ka shil vai chuan a taksa hian tur lovin min kal san mayang ti ka hlawani majiran me chedang awom san chemi ti pa chuan akut cher to tak chuan min zut liawa engtinge ka chan ta kang le ujiran min kal san to ti le ka na ka chan ta ti hi ato pa chuan nu engma ani love ka tha alom un kal to hian achang hi chuan mangchhe ang mai in min ti boi le thina chu wang mai chu mole ti pa chuan zalo zet chuan kan nui lui saka kanu chuan chaw tak chung chuan chu tiang an ti boi tir ngai lo chak takin om ta che hun kal to thlir let ai chuan hmalam hun thlir thiam zo khi a tha e ti pa chuan kanu chuan min chhuwa sana hun le ni chu liam ve zelen kanu chu anat na chuan a salbe tlat to awang chuan a thokang pe ta meu lo nui te in nei ni po chuan din pui thei talawin a pasala naw chuan a din pui ta ringota zira
karilu chu a boy nuai mai ka thilwa mu khan na satakin min te na a alandan mai kha chuan note khan han chang mel apumut lo akhu ma khan anu te lo khoi man tre pani kha nuai kha zulamin note len chu pui ka du thu ka shela ani chuan kan len chunga dor lo nga tum chuan min ron zui kha tiang thil eten omlutuk ka han hu ta thut mai ta kha ni a kha tianga min phatsan du tur khop kha mi pa lo rob reng em ni aro pang arop em emang ka thil ngai tu chuan ka thil ngai tu chu awang chuan ka chil ka chak phora atu ka mumbai chuk tur chuan flight ticket chu kala ta mi mai vairam ka chukna po thani alo chuang le tareng mai ai zola ka thian pa du zola chu no te lo en thla tur le ni te na dan te lo thi thlai reng tur chuan ka cha a he tianga ka zui reng na chan po hi ka hresep love ani me chenaran pakhat ve mai du ni ila hela ya po kanwaya thong me chenal tak takin min be se zeta min mel thin dan po ka hailo ma se ti hian ka thin lungram ade chaw zawa ngai na po min hriat tir lo ani si hi amit meng poisoi lo ti hriat fashana min en kiau thin tu ani zonga abiang sum langkel thin te amai bial ker make-up mang thang lo ti hriat taka fai sar reng mai te kamit thla atanga ti bo tum chuan zu chu kalem khola ni khat chu ka phone ron ri in du zwala lo ni a faila thilpoimo ziamol mol pa chuan hello enge chanchin ka hanti a anu khani jana aboral enga engtin nge no te ya omti in a aw hian ka aw ni ber mai ka mu lai chon engtin om ka shelo anui lawa trap bok hek lo ngoreng in anu rong bula thutlok mai alainat omre khop mai aron ti chon beidon na top khokin ka me che mangai ber chu achim me ka ni ti chu ka hethiam ngala chingpui kanu boral na po thathum alo tling ve tareng mai khovela hian engma thla hlel tur ka nei talawe kanu nen kan dam kho chua nan ti in harsatna tin reng kapal tlanga til harsa tak kan paltlang dun kanu nen nun hlimna kan tem ve tran chawa hetiang hun thim le rap thla khi keima ama chon tui min kal san le si nu itelo chon heng ka thil ton zo zai hi kama chon the don em ni i thei ang tok le i thiam ang to ka min fui ve shama nangma awanga chang nei ve sham chau kha kani asin choka ilo na ari tak ema wang chun ka ban te chu a cher thiak to a in chung ten chingpui ron in son mai ro mania om ai chon om ho le ang u an ti pon ka thian nu ber om to si lo awang chun ka chho du bik ta lo na ka nei tak ri lo awang le ka taksa chu ala chak lo ema wang chon ama ka lo khol ve ker chu ringin in ren tak chuan ka khosa a ka e ve sham ani ber mai thil tui tha po engam lovin achang le kamram eng mo te rengin ka khosa ve shama zan khat kam hi lai chu ka hal lul mai ka thlanin min lo bual hu zui maya ka tuina hal em wang chuan tui in tur chuan ka thawa kan kal tur chu pai nokin ka tlung ma chun ka in vuan ding man shama kho sik sang takane ti chu kan she ngala thelo chuan tui mun lam chu panin ti chu ka va in ta khola tui vodin ka ko chunga che tharoi roi chu na me lo chon ka khur ta chiam mai pai chon chung chuan ka va mule ta a atu ka chuan rol thu ma thowin kalu chu hai kher mai lung le na chuan thli angin min ron chema thing pui sen kalum lai te chuan ka mit tui chu ron tla le thin nu itel lo chuan i fano hian dam kho chu cha na reng ka nei to love o nangma ne na lim taka ti chunga thing pui sen kan in dun thin lai te kha awalung len thlak em kovela kami pahmangai ber la chuan mania hun bi chiar turimin kalsan le ta boxi kanu enga tinge hetiang mai hian min kalsan le uzira ka ngai to chu chuak za thian ka in hnip ta lopa note in nu fa hian hre om in tor ka phal to ngai lowang ati ri da chuan ka beng chung chu lu khat veka engma fin fi tum masalawa hetia min kalsan ringot hian ani telin kanun a chat shet zel ni mai hian ka sia ma se poilo kal ro se kal mu ro se ke chu khovel hian an chia min lo me ka ni hi takha chaw tak chung chuan ka thunuk maya
ka thingpui thli sa po chu ngai chuan ka da kanu thana chuan engtia ringe ka din to po ka shelo thli tho heu chuan ka hmai sa huam chu a chem heu rengin lataka chhum dum nel chu thlirin chu chhum chuan min ron hu ni tlat hian ka hria alo nai zela kanu mel chu mu tlat hian hriat na ka nei nu ka au vak neya ka hriat lain ka o chuan ka chung le mui bor vel bak a pel lo ti reng ka shelo kalu hailo tuk chu tl thorin ban thachak zethian ka tukhuma chuan lo domin mang ong rol ti hriat zeta no te le ati truak chu hre roin engma ka hretalo chumwar jinga chuan eng thol tak chuan ka leng vela heta chuan trana lungai na le dam chung kho sak lung khamna ten min te boy ve to lo kanu nen chuan hlim taka in kain pangparim tui em arim chu khovela te khin tur dang reng om lo chu kan lo hnim du na nu min kal san to su o itel lo chuan dam thla hle na reng ka nei to big lo mal reng in ka oma sin te pa chuan kanu chu ka ko a ma se ang tik lai nge kanu chu alo bom man ti reng ka thelo alo om to hau lawa mang ang taka zong roin nu ti in kanu chu kan zonga tlan ri thlok ri chu hria in ka bana chomi pakhat hian a ron vuana a har to ti in lim deuh mai chuan a soya zira du zwala chuan min ron phone in chingpui hi pon a chuak ngai to lo adam lo nge engting nge om ti po ka hre to lo eng po ni serang takin ron ho phot mai te aron ti chuan ka thinlung chu hlo thona hlirina khata khatiang me che har wang ve tak mai kholai nuam ti rol lek pon chuak ngai mi lawa a chuna zana om ta chu ngai that na rol ngai that na chi rol ani lo anin chunga chon engai thlengta ang le anun be dong lutuk le khor lutuk chu ama alo in ti hlum tamai em ni ka staff te chu win tuarin nakina chuan dar som pania chuak tur flight ticket unlock thomin ron chilta aizol ka thleng chu lengpuya du zwalan min lo huaka chakzeta aizol lam chu panin kan tlan chhota kan thleng chho chu kanin lampo pan masalawin chingpui te in lampan chuan kan tlan ngala anin kan thleng chu alo re thia mai kongka pona chuan tala te takte hin alo in kal ve a oi hai taka du zwala kan lai chuan in chungpa chu ron chukin aum na kalo zot wata ani chuan voin chu a tho har dewa kanu thlan ka tlo khat emai ti in awakal ani kha ati a damdoi in kan thlen atanga tun thleng chuan note chu la har talawa ni thum le zan hni na ani ta a biang te chu ti sen nei lo ti hriat tak hian adang bel maya mai te chu avun chuan a der mai ni in ka hria chuti fakawa ka mangai alo om chuan min tina kher mai doctor te chuan chu tha elo lu atu wang le taksa chautong khong wanga chutia om ta chuan hi nan soya ileng zan khuwa chuan abula chuan ka thu a akal hlatsan phalngang lawani akut voinin chu voinin naute ron har to ro le ibula ko om to ania I mangai inun natluka ingai hlut kha kalo ho to asin o enga chuan nge mo kalo kal san kher chani ti pa chuan asama chuan ka chul sak hewa amai zona kunin abianga chuan kamit ti chu afara doctor te kha e tur tha elo lutuk wangle taksa chawluat wanga hetenga om anti mo kein du to ka poisa man tur ka nei lain ka do te chuan e tur thale na tur po nei lawin ataksa chuan achiat pha ta ani ti kan hriat lek phei chuan karil runal lutuk chu ka in sangmar chawa puak ke mai don hian ka in hria a tuna tang chuan kho har le malin ka kalsan ngai to lawang che khovelet lema po min tlan bo san tum mala akuta ka chel tlat to ang ikuta ka chel tlat to anga chatuan in ka thla to ngai lawang che kaima hria tok lek chuan ka phun sapa chingpui ka pasel nei na po kum alo tling ve ta hial mai ka fa pakhat na tur ka pai ve me ka uzel chuan min duatin anena tang chuan mangai na fam kim ka dong ani bere zan khat chu uzira chum han mo taka ron lutin chingpui ipa dam do ina om ani ome kalro iwakalang miang ti in almera a poisa da chu thanim takala suaka she ro veo ma ila ka pa ani tlata wangin ka in siama are lote a chon wa thlengin nurse lo duty te hena chuan ka pa mun na chu kan han zota anni chuan za mel taka ka pasal chu enin an han hril
kabana chuan min kain kapa mu na lampan chuan min kai ta dor dora a mel ka mu chuan ka phuzok mai hei hi mo kapa chu kano panlai do taka min enkol tu kapuitlin nuwa kanu ne na har sana top khok ma chon tura liam dam thei to lo tur mutchia min liam tir tu kha ataksa chu vunin a order der chau mai alo ni ataksa hun sang sanga chuan pipe an vo fer fur maya mana dam doiron le sak tu khan lo ompuin thutna chu min lo ko mu sok sok mai in lo thleng ve ta mo ching pui ipa hian atong thelai chuan i hming le ino hi alam reng thin chawa sin te pa chuan uzira chu en wanga ani chuan zira kania chingpui pasal ti in alo in mel ria tir thuaya chutia kapa in kan hmingte alo lam thin ti ka han ria chuan le lam hoin kaner sok mai kan hmingte an han soi tak seka chuan kapa mu hil chu lo hara theilawaran hoin ka mel a mu chia chu phung mu ang main ameng bial ko ka min en vong chung chuan mi ta chuan mit tui fim tak hi ron luang chuak ngai mai aril ru te chuan ni khola shavek ma se ka tang chuan engma ri chuak theilo pa ka han ti dona ka thok chu no tu ang main ka atang chuan engma chuak theilo uzira chuan ramul phorwatin kapa bianga mi tui liong ngai chu dimte hian ruk saka asama chuan chu sakin amita tang chuan leinan na khongai na le hmangai na hi alang chuak zut mai hedi taka uziran kapa a han duan mai hi anupui a hmangai em panei chun he khovela ani lo hi pa anei to don lo ti ria chen em wang ani ma na to tiang taka kapa sarin kapa a han hmangai chu kei afanu arila ra ngai mai kapa ka hmangai na hun rei tak ubbe alo to chu akai tho chiang kher mai kapa chu ka ko vonga kapa mela chuan thlamuan na in china te alang chuak oi mai hian ka hria kapa chu tong thei to lo ma se kapa ne na chuan ka hmangai na le ka ngai dam na engkim mai chu adam lai aril rul har nga lai nge chuan hria tir tha in ka hria a ko vong chung chuan kapa ne na chuan kapa khang hun liam to zong kha khongai takin thengil vek to ro pa ke pon ka thengil vek to a chuan hei ani hi pathian in pasal thatak min pe a ani hian min mangai em a pa kan hun liam to zong kha chu khongai takin thengil vek ang che kanu po hadam takin tuna chuan pathian he na achol to a nang po pathian in atidam le don che ne ka pa lungai reng so tuna chuan keiman ka en kol chal to ang che pa ka mangai che ka te zo che chu ka pa chuan ka thu soi zong chu hre thiam ni om takin aron meng ko ka har sa ti tak chung chuan theilovin ka pa chu then suka ti chuan ka pa chu reilo te a chuan a the tabaka kum khoa kanu ne na cheng dun to turin ka pa po chuan min kal san ve ta kanu ne na she taka min kal tira in sir te ka hmangai na nei le turin min lo ngak po ani ma na engpo ne sela ka hmangai na te ka ngai dam na zong te ka pa ne na a thi ma nge ya ka soi man khan karil ru ati dam huai mai atop ta ka zuapa phong ta hele ko ka chu leuna te shil ai nge neng ka thiam bi si lo lung ka vai luai thiam nu sun khai ni tin trap su câu lê nào tiêu ban to cái chun ban to xóa pa sông anh lên ca phong khúc vui tuôn lúa mà luai thiệt ban dài rê tô rô
xua pa lâu xuân thêm dài ca rê thiam lâu mem tu tu bom chuang si lâu yên mồ xuang loài thì cánh nu lệ chi chập su câu lê nào điệu bang tô rô cái chun tu bang tô rô xóa pa rong anh lên ca phong khóc bụi tuôn lúa mà loài tình bang dài rê tô rô chập su câu lê nào điệu bang tô rô cái chun bang tô rô gió pa rong anh lên ca phong khóc bụi tuôn lúa mà loài tình bang dài rê tô rô loài tình bang dài rê tô rô